khovel hel kol tu thla chen khi kan lo suang tu ve chin to em thla atanga khovel an thlir vo vova van theng reng dang zau zok lo po tu ni hi kan chak zong te lo ni ve mia lem thla khen lo cheng don tai ila enge an kan ring le leihim na rit le na sa deuh kal pela zang dewa thalei lunga han kal theu theu mai kha anom mel reu bani turu ma se king te khi kan be se yang lo ni ta hau si lo se la engtin nge ni ta ang le khovel chau hian nei lung ho sak na lo pian pui ho lo maya tha po khian nei lung ho sak na tam takalo om ve renga a chuan rang ka chak te silver kan ti te titanium te ba ka khovela thilwang tak khovela mu tur om zen zen lo helium 3 kan ti hi tam taka omani chu helium 3 chu gram som ni le pariat chawarit po dollar sing liman hu ani hem mai ni ke ji za ringot po hian khovel a khopui lian tak pakhat kum khachunga power supply thei tur khop chakna na sa tak me pai hem mai ni ram sang le company lian tak tak te SpaceX kan ti te Blue Origin te le USA te China Russia le India te nge po thalelung ho sakna lai chok ma saber tu ni tumin tha khian mun pui le bu pui in ko tumin man na sa takenan la company lian tak taken investment siam nan anan mang chur mai ni United Nations in na kumsang kan zakwa sombuk le pasaria athu chua chuan thalelung areng reng khian tu man raman nei theilawang ti ani wang khan thalelung ram in chu na wang khian khovela ram le ram te hi in mel mak na thangin indo pui le ram in do na a hlen mai pui a hla om hle ani khian a leilung ho sakna ba ka pian second tel pakhat ania chu bol lo leng wak vela khi ni chung bol lo leng wak jinga chuan magnetic substance tereu te aleng chung thina chung te chuan mi hringina khola tir chawa te khan har sana tam taka hlen chang om thina ni chung bol lo leng wak magnetic substance chu thil tereu te hriam tak te ani wangin mi hringina alo hi blu ve pal lo ani chuan a thi pui thei hial ani chu mai baka tha a chen kan tumani chuan kan tum ngei tu chu ni atanga local radiation la tak hi ani radiation la tak pumpel tur chuan tha chu meter khat emo meter ni vela thukin kan lai koranga chumi chhunga chuan kan bi ruk san thei don ani ani lo chuan thaleilung mang ve khian vuruma cheng thin te ina vur manga inan sak thinang deuh khan thaleilung mang khian moon glue kan siam ve don ani chu da chuan kan cheng ani chuan radiation la tak laka ta chu kan him thei don ani ha khen lo cheng don ta ni la khoilai mun a khenge kan han che nanga enge kan eyanga enge kan inang mi khiam te le zirbing mi te chuan tha khian kan cheng don ani chuan a chim top laia vur phon omna laia khian che na himin a rem ber ni an soi bok ani zirchen na la en thin na chuan tha khian carrot kan ti le tomato kan ti te hi a chin pui kin ve theya tha kan cheng ani ngat chuan kan chome tam ber tur chu kuvela changa e tur pai chho rei tak da tha thei chi ro rip rep ani lo le carrot le tomato ti na ni chu kuvela kalzela tha khian mi zo pa acheng ve ani chuan beloi pai le mayan bai ei chak changa ave thin ngotang ngai tu mai po hian tha a chen chu thil har sa tak tur ani miten chedan deuh phei chuan har sa le zol na sa don em ani a chan chu i tui in tam ber tur po izun khit fim non le akha I in tam ber tur ni don awangin miten che zol tan chuan thil har sa tak tur atling don ani ni ti nei bol fai du thin tan pe chuan a har sa le zol don mange din mun har sa tak le sheom tak pal tlanga nun na thap tak me mawa engwang kher rom ro pui tak te company lian tak hian tha kher hian om mun khor an tum tak le khovel hi chena tlaka an ngai to lo nge ni a he khovel hi chu sana tha a khovel thar din an tum ta zok nge ni zoka thale lung ho sakna la ka khovela shala suma in lak milen an tum ta zok le